Thumatlem te kan nei lokanga I episode karon zia dan hi pat karon then dan hi episode khathi pat ni angin karon ziak me ni ti khadau thiaula episode pa nga hi minute som panga vel bor hin tlang puita chu minute som pakhat vela hianin kan kai toi tlang pui thina minute som pakhat ase ka da ho hi episode khat zel ni ti mi thesa ula apat ka then dan hi chu nakin zela har sana ka to lo nan karon ti dang lam vel me ni e zona tam thin sia ka lo sei lokani chu episode nung perakan mu tongin iana ta chu zianan academy an kir le to a sky demon phoenix corps la om ta chu refining atan ral thuam chak tak tak a mu chuaka iana chuan khathar nal tak anei bok ma se han feng hian moyan valley sec leader all ground demon ghost thinlunga sawian huat na nasatak asiama tin bodhisattva liquid kha ama hian lak let ngei adu bok in be na dian tham tak achuak ngei don ni in alang ti chuan asin in thlakin iana te chuan zirlai te training en lai kan hmuwa sau au nau nu chu zianan academy la om turin rila a huna thlen huna sau seka a hruai ki le tur thu rila chutian in biak lai chuan vanatang chuan thom ring takron chuakin an omna vel chu a nging dur thei mi pakhat chuan chapo takin nangni zianan academy ram huai no pangte u in upa te za turin tu mai nan zir tir lo chewem ni heta karon kala in zinga tu ma chibai min buk tuma in lo kalvat lo in elder te hian nung chang tha engma an zir tim ngai lo chewem ni aron tia iana chuan moyan valley sek lam mi an ni ti a thiama rang takin ma chon turin a cha chuak nga poison ka le zi an te chuan an zui ve ngal boka chuti lai chuan elder su khian chuan pon lam mi local te chu dan tumin zirlai te chu hum him aron tuma moyan valley tang local te chuan chiat na na satak an thlen tanin zirlai no pam pakhat chu lunglian takin a del trepa a thi mei dona ma se elder su khian chuan a hun taka aron chan chuaka zirlai zong chu hnung tola hun him lam pan vat turin a hrit ngala moyan valley sec leader old demon ghost chuan malam aron pan zela elder su khian chuan lo ma chonin kan zianan academy lo kalin buai nei ron chok chuaka in do idu animo atia old demon ghost chuan nui chungin ka hmu nun ber chakhan do huang novel chau ilania tuna chuan do zong lai lo thleng ve to chu wang chuan ka hne na I o I chhuak ngam po ani mai thei kan local na chan hi nangma emo academy lam emo ani lo sawian hi min hlan meila ti chuan ke ni ho hian chiat na dang thling lovin lai hmun hi kan chu asanang he no pang sawian hian kan elder pathuma thata chu wang chuan phuba kan lak ngei angai atia elder su khian chuan elder tha sawian tha tum tu zok an nia an hnelo awangin ian hian enge thiam lo na nei an phu tok lo man alo pe ani kha atia old demon ghost chuan chu thua hriat chuan a thin rim hle soi tamangai lo sawian chu min hlan lo ani chuan he academy pum pui hi kan cheve kang atia chuti lai tak chuan iana chu lo thlenga han feng chuan sek leader hena chuan iana chu a ko hmuwa khupa khu kan elder pathum te thatu sawian chuan ni khu atia sek leader chuan ole hian kan tiang bodhisattva liquid khamin hlan la inuna kan zu sakang che atia chuti ani lo chuan ikut ka tan sak chenga keima ngein kalak sakang che atia chu thua sei chuan elder su khian chu ati thin ur hlea ani chuan he hi moyan valley moin tialo ran nung om thadu lo ang maya in om theina tur ni lo atia academy teacher le
elder tamzok an lo thlenga ma se an tan rual point Moyan Valley sek leader le an naw te chu ni a har hle dom sek leader Old Demon Ghost hi dozong 7 star lai ania sek leader chuan vai me chuan ngai nep takin anu izata min dole hi tum buai lo ula sawiana lamtang apiang chu kan mel ma in nga lang thi in du ani lo chuan lo in rol suang cheu atia chuta iana chu ron bia tuma poison gal chuan ron dangin a strike te naw tak atang point poison gal hi hnung lam hla taka aleng dor the sek leader chuan poison gal chu ni so tong kam ze thian kum no pang taka do zong thleng thea ma se tuna hen do zong zong hi tiang hian ani mo in lo chak lo atia poison gal chuan a ru let nan a ron changa kum no pang te in do zong kan thleng thea mi then khat practice chun zom zel ma se ma son thailo ang kan ni lo tina chang let ve saka he thil la soi hi sek leader lam hoyania a cultivation chu ma son thei to lowin hun rei tak chu ngai a o reng wang ani he hian sek leader Old Demon Ghost chu ati thin ur hlea han feng chuan sek leader hna chuan su khian hi kan kuta da la nangin sawena le nula hi ima chom thung don nia atia ti chuan sek leader chuan elder su khian hna chuan keni pani thian lui kan nia academy hi ti chiat kher hi ka du lawa chu wangin chance khat ka peleng che atia sawen chu ka kuta hlan meiro atia ma se elder su khian chuan atum lo mel khop mai zirlai te chu mun himlama in sun turina tilia in be na chu a in tran chhota han feng chuan ron be ngalin elder su khian nen chuan anin noi ta si ameya iana chuan zian chu zirlai te hum him turin a hrila poison gal chu iana bula adinga poison gal chuan sek leader chu poison mangin a beita ma se ol samte in poison gal in a beina chu alo tikhal vek sek leader chuan iana chu direct in a beita aham fu thei don mo atia ma se a thei bik lo ma se chu iana illusion body mai chawelo nia iana tak chuan hnunglama tawin ron beya sek leader chuan ianan elder pathum te ati hlum thei dan chu a hra thiam ta iana hian heavenly flame nei ti hria in film khur ve deuh chu ngai don ti angai to hau po chuan thil om dan chu tunun thei lowa akal zela thil a che zual ani chuan ani po in beina hian atel ve ngai don ti aseya sek leaderin ian telam chu pan le a awra vot tak chuan bo rok ati dang lam vek thei 7 star dozong level a omin poison gal tan po belet chu har sa takani don tuna hian poison gal hi 4 star dozong ania star khat leka in thlau po an chaknu chu in thlau vet takani a se poison gal chuan malama pana sek leader chu a beile ta chutia in pomchila in pe mek lai chuan iana chuan zunarina scroll technica pek buddha hen chu man tumin aloin bot sai ve ngala Old Demon Ghost chuan poison gal beina zong chu ol sam takin lo dan sak zela poison gal in Old Demon Ghost kuta a khoi chuan awra vot tak chuan poison gal ku chu a dikhal thei poison gal chuan a thei top chho chung point a hne meu lo ani thimrim takin Old Demon Ghost chuan awra chu a chua nula ka kong idana wang nang po hi kan that lo long che atia Thousand Fantasy Black Ice Thorns amanga Ice Spike Fury a chua tira poison gal chuan a poison mangin dan tuma chumi hnuwa ice condensation sword technique mangin poison gal lam hoi chuan Old Demon Ghost chuan a chua ta
poison gal chuan poison demon head mangin alo dang ve a ma se dang hnei loin demon hand chu adar vek liam na tak ator pha ice spike zoom le hriam takin a hual vel veka adin mun chu chito tak zet chumi chung chuan sawian chuan buddha hand technique chu a bot sei zo man chia poison gal ero chuan liam na tak atur thung sek leader chuan poison gal hena inung tolani chuan ka kalti rang che atia ma si poison gal chuan a du lo ice spike tamjok mangina beile ta heti la hian sawian chuan technique chu ti zawa 3000 thunder strikes mangin rang takin poison gal ma chuan ron dinga yena chuan sea flipping seal mangin buddha hand chu chaklutukin demon ghost lampan chuan a thla ta yena buddha hand le old demon ghost run beina chu in su in puak na lutuk asiama yena po aleng dor thei liama tuara chu tiang bokin demon ghost chu buddha hand yana beina lakatang chuan dam chuak ma se na takin a in hliam ve bok ma se adu tok mai lo na sa old demon ghost chuan sawian chu ti hlum ngei tumin a attack zom le poison gal chuan sawian chu pui tumin aron inrola ma se pui theilo an chuan a wings mangin kan chu atuma ma se sek leader chuan aron chui zel tlang pong ti vel chu angai poimo lo hle a ham dar mi mai atopa chuan sawian chu nang chingin na takina khoya iena chuan liam na tak tuarin a thisen na khu chuaka poison gal chuan sawian liam a hmu chuan du thlan tur dang neya in hreto lowin tram card a manga poison thina thlen theiania a poison cloud chu activate a sek leader chu mantumin ritual circle a siam bok sawian chuan chu tiang tilo turin angena chu chuan ama poison gal nge chu ti hlum thei wangani ma se du thlan tur danga om to lo tia he a thil ti hian iana chu angri buddha lotus flame green lotus flame chu a man theinan hundrem changa pedon ti ase a poison chuan a taksa chu run fan chhole tanin sek leader ma chuan poison dragon pahnih chu a chua sek leader chuan avatar kut mangin poison dragon te chu olsam zethia tike som vek ma se poison te chu ataksa chuan a hi blue ta teu mai poison gal chuan tuna chuan a chung ril atang chuan poison chuan na athokin ati hlum don ti asila ma se sek leader chuan soul power mang chuan olsam takin chu tur poison chu apai chuak vek poison gal tan chuan bei a hau tak kher mai poison gal poison chuan na athok tat lo poison cloud chu sek leader chuan ati chheveka poison gal chu a ril ru buai to hle heti la hian sawian chuan a flame pahnih chu a zom khoma angri buddha lotus flame chu a siam zo thei don hnai ta sek leader chu a hne thei nge be sei tin chu mei chu la du tok lo a teacher ilawa bon chilling flame mangin chu green lotus flame chu ati chak bel bok ti chuan flame pathum ngot mai chu a zom khom ta ma se hlo thon na ero anei a hlo cham chuan engtin nge niang chu technique chuan a soul energy chu na sat takin na ti chhedon ani yenan angri buddha lotus flame a bot sai lai mu chuan old demon ghost chu a hlau thong hle tlangwal no pangte ina ati buai thei awangin a thim rim hle yena chu tha nga la tuma ma se poison gal bok chu loin rol le in alo dang le a poison gal in a thei to pa a beile chung poin old demon ghost bein a piang chuan liam na taka tor tir zela yena chuan poison gal shom tur lai chu a ena a ril ru chu ana hle a lotus fire a siam lai chu a kal san thei si lo poison gal chuan a ban san du lova a thei ang angin ala beilet ve ngar ngara
ma se pakhat ma chuan sek leader chu atina theilo yana chuan a fourth flame catalyst fire aron billia chu chuan a power chu natsa takina ti chak bela chuti meklai chun old demon god chun poison gal in a be let ringa wang chuan thim rim tak zet toin poison gal thina thlen thei tur khop frozen temples ice blade chu a manga blade te chuan ron panin poison gal chuan tan lo tuma poison dragons te chu ko chuakin chu chuan demon ghost attack chu lo dan tuma ma se demon ghost ice sword lian tak chuan ol sam te naron ti chia a poison flame mang chuan danatum le ma se a hlo chama liam na tak tuar chungin atluta a topa chuan iana chuan angry buddha lotus flame chu a siam zo ve theita chak na sa tak thun theilo khopin a siama sek leader chuan chu a thil ti theina hlom tak space time po ti che thei chu a hmu chuan tlan chiat atumta iana chuan lotus chu a thlo tira chu chuan sek leader ina defense shield a siam thua li ngot mai chu a su chevek ma se green lotus chu iana chuan a control thei tat lo academy pumpui chu ati chiat vek a hlaom ta khop mai iana chaw to lutuk chuan ati top thei to box si lo chu thil chuan buaina lian tham a thlen don nia alan ta ka chuan aruka zianan academy veng him reng tu elder panhida chu anron langta angry buddha lotus flame chu anron controla space time mangin anthon bota ani elder su kian ain an chak zok feya anni hi 9 star dozong ve anni han feng chu atlan chia ian ero a chaw lutuk chu leilama atla poison gale zian te chuan an lo man vat academy veng him tu te pahni chuan buaina chhuwa wangin elder su kian chuan hawa ma se sawian chu elder te chuan an zirlai ani ti hriain a than len na le a masona chuan faklia an ngai damta ma se chu in be na chu ala top lo sek leader old demon ghost chu alo ladam chuaka space blood escape technique mangin tlan bo tuma ma se elder pakhat chuan space time mangin azuya chiang taka thi chungin aron hruai kira iana chuan sek leader ruang chu adila a space soaringa ada aluta atopa chuan moyen valley sek leader ber thatin an sek hlom na chu ti bo anita chuti la chuan han feng chu fing takin lai mun atang chuan atlan chuaka elder panhita chuan iana chu an enfia ataksa deadly poison an hu chuaka chu pai bo na hun atan kum tlem te ala nei ti an soya nak chhuwa vat ani theinan kongdang an zon angai don ani chumi zan chuan iana chu ve nei ti hriat takhian pona adinga angai tu leta angry buddha lotus flame chuan thil ti theina na satak nei ma se alamang thiam lo hle ti angai tua ama huna thil hlaom tak tak ma chon alangai dona wangin iana chuan rang taka siam zo theile rin tlak taka tun aya achak zok angai ani ti a thiama ti chuan iana chuan oxona amu scroll 6 joint body ruler technique chu ala chuaka thiam na tharzil chu atumta a hon rual chuan chu scroll chuan a chunga chuan a hruai luta a siam tu tharau chin china chu a ma chonta ani iana chuan hei hi intermediate art level scroll ani ti a chuaka iana chuan object fire gathering spot flame energy chak em chu academia refined training tewara chuan training nei tatumta ti chuan atu zinga lo ni chuan elder su kian chuan refined training tewara hroya flame energy siam le turin fallen heart flame chu zoi na chunga da turin a rila soibel hlekang fallen heart flame hi ianan lai hmun atanga anei hi ania elder su kian a hian fallen heart flame ianan a refine tak dei awangin a khatoka academy tloa training tewara tana flame energy siam le nan
fallen har flame claim da lut le turin adu wang ani elder su khian chuan tawar chung ril lampan na kung khara honga chu mekma wal ti ania lai mun hi mei al na sataka khat ania ina chu achunga chuan lut thla in ti chuan training anei ta flame energy te chu hi blue tin a scroll chu a honga attack dan te defense dan le speed technique te chu azir ta a chun zom zel thenan energy pil po a eizo vector chuti a training lai chuan a hnuai lama tang chuan buaina ron chuaka engtin ni matak fallen har flame ne na in zom signal ani hnuai lama chuan alu thlata a thuk zoka azuru chuan mekma chunga white seal in thup chu a hmuchuaka ma se abula chuan lava monsters te chuan anon beita antam ang reng hle ben hau tak em le ngala anjinga pakhat chu a that theita a rare magic core alak nu chuan lava monster dang tam zokin andon ti boi le a nung tol angai ta ani iana chu white seal chunga chuan a zuang luta chulai hmuna chuan mithito ruang ro hi azuk muwa chu chuan akuta chuan mei al achela fallen har flame tho ani iana chu makti mel takin aka ho maya he hi tan in pa ngai ani lo ti sa chuakin episode chu a top ta ani tuna putar lo lang hi tunge niang ole a mu nom chho zel dona dozun level ho po andron lang tran trap to e mabak alo ko khop maya a story ziale voice record te hi thil hau tak deuh mai ania anin om du khop mai thiam ang to ka phur da kan ti zel theina like comment le share lama khan tan mino lak pui ula fak der na oka te hian mi ati phur ve em a episode dat lia kain hule theu donia mindo clear sak thina wangin kalame